kan siar bula chonnulam ka choltur thu ka rila in bot sei ve te ka ngai lom puharian kala phallo wang hrim khan kal ka chak tlat ani chu a phallo ni pon thadoin min hril mai om hi nia min tham lo zetin ka phallo ve top ati vela ka ngei tok atling em in ka thlen chon tu ma an lo om lo ken bol main ka thom no hak tur ka da chaw vek nuwa hadam devin ken bola tukin lama puhari tai ka sui sak lai vel kha ka ngei to choka kan nui deu sak ma se reunion kal ka dila a phallo thu min hril dan vel kha ka ngei to leta ka thin rim thar le thut kein not tawak wak kein bol zo chu ka sil thum mai lo shon kein noi lai ti chuan ka thip ser thei kein siam zo meu chuan dar thu ma lo pel duai to man mo zetin ru ma tang chuan ka choka ina tanga ka chuak tur che umami alo ho ve chi abok mate iwan alve ka hi don che lom alo ti chuan ka nui sen sena puhari chuan a phalmai mi aron ti chuan chang lavin ka sam ka hui kieng ta deya ka kal dono tina kuda chuan ta la ka me bela nom devino tin nung lama tang chuan min lo awa hoile to lovin ka kut ka vei ta ringot kein kam sang ang ring sia tuna train ka ke anatran ngal der puhari chuan min hmu se min haw le hrimang ruti address min lo thonna Grand Hotel lam chu taxi in kapana hotel ko da chuan ka ding tawang mai keima chawalu chu nuam ka ti chi lo wangin ruti chu ka kola ilo thleng toem katiwat o thlenna rei ve to ilo thleng to mi alo tia o hotel ko da hian kom i boilo chuan lo chuak lok la o lo omro ka lo chukang tin phone chu ada rei wak lawa ruthi chu aron langa athalak ka mu to wangin ka heilo na sa atak ne nan danglam lutuk lo min lo mu chu min lo nui warwara ka vapan vewat min lo ko wata oi rin khai ni tak takamo iwan sang big em nui pa hian atia ka nui vesak hotel chu nga chon kan luta ruti chu ati ti siam renga innel deuh te po kan ang ma se nom ka ting ke ka tong tam si lo kabula om te talan tong lo chuan a boring don lutuk room chunga kan lut chi chu karinain min lo tam mi somli velan ron kal ka beng bula chon ron ti sara ka lo bungat ruti chon tu emo hi a hui zewa kan lampana lo kal chu ka lo en reng kan omna alo thlen chuan hi rini chu ni hi ruti chon alo tia chupa chon chik zet hian min lo mel keipon kein ve reng bok amel thareu tak zet masia sa hi apan lam deuh ma ni rini khamo min lo ko paina tia min la riem ati le chuan kalu ka thinga deifa aran ti le chuan ka relutuk kanui deuh saka min la riani mo nui pa chon aron ti ve la re ve deuh ka ti sepa imela lo dang to lutuka mundanga pheijon mo cheila rini class 3 kan ni laya kan pui ni thin khai ni ti ka re to mi elawang min fiam pa chon aron tia kabula ding ve reng ru ti chu alo nui ngek le ngal keipo ka lai ve ang reng ti hian loin kom ruo midang hawi ka va po ve lomange tin ru ti chuan min kalsana David nen chuan kanin kom ngal deuh borbora chui kham chon program te nawan bot sei angang chu kan mangala amalte te in introduction te kan han neya mi somli ve lai kan ni wangin re ang reng a then phei chu hriat chaw thei to lo te ka nei dariat vela chuan kan zinga upa ve ber chuan trinnan tong trai na in to pakhara hun re tak in mu to lo kan ni wangin kanin ngai ve hlom lea number te in save ton turin kanin chamol mola thla te kan han la khau le nu chuan dar kuwa alo nai ve thuak to devan routine en min thla atum tlata ke chuan kan niala mase routine ti lui tra la wangin ka o ve ta topa kan pathum chuan kanin zui chuaka hotel atanga kan chuak chia kami mo wang chuan ka ding chot puhari hi bolero ngeng chungin ake kor iptezen chung hian alo ding ru ne ni chu min mu chi chu amit la lo chau hian min lo mel run
min mil rum hle bok athin rim mel lutuk chuan katiril ati khur thei pen khat po ka pen ngam to lo shim shim kadin na nga ya chuan kading renga ka kunta dei Dave motor da na lampan chuan kanin zui phaya Dave chuan enga muni asoya karil ruwa alut der lo lalrin ron ti thum bul du wang chuan kading chiang te sin Dave le ru ti po anding ve tho kan pathum chuan kanin her ngala Dave le ru chuan puharian muthut chu mak an ti deuh ani nge yang an meng boy dun nak mai puhari hi an hriat ngei po karing Mizoram ati chuan hrelo bar po an lawang keiro chu ka kun deuh ngara chuta karin lo lutukin puhari chuan Dave chu alo chi baya hari zo pu sai lo ngei na tom zet hi an ti supa Dave chuan a kut lo von wat pa in ka hrelu tuk chelom David lalrin pu yakania Dave min ti don nia polai tak chuan ati leta puhari po chuan ruthi chu a chi bei vea rut chuan a en ngoi mai karin lo lutukin nelom devin alo omdei nelom devin alo omdei ani chu mase Dave le rut anom wang ani mai thei puram te chak cho fa pai niem tin hari chon Dave chu azota oni ye engtin ngi riat zoka engtin ngi riat Dave chon alo tiwara ipate chu kan agency a thokdun reng thina lom kan ni puhari chon atia Dave chu alo bunguta chuan ni chin kan rin hi lo outlatin ka ria Dave chon atia min lo mel zo pain nia ka lo hroi do ni hi ni chin khan min lo mulo ni mela mai nei zet chon atia ka lo ip choi thei ani chu mole engtin nge nin riata Dave chon til chut zet hian atia kabial nu nia min lo en reng pa chuan puhari chon alo ti thop sut pani chu mak ka ti rutuk chu hrethiam lo deuh hian kamel deuh kok Dave le rut po an mak ti mel an thup thei bik lo engtin tak min nga yang mo engril rupua abial nu anga min soi vengot nge mo ni puhari chon san abia atlai tong ring sia kan kalphotange tin ka kuta alo chela ka mor chuak vek ani mang thau noi deuh pa tin min kalpui ta deya ka hoilet chon Dave le ruti chon min lo enjoy reng nuam lo ka ti rutak zet kaluna turin motor kong khar chu min hon saka rum dewa mel chung chuan lut lovin ka dingar thuai lo devin mi su I thian ti son min len ring ania ka bing bula hian khau ang ring tak hian ron tia kamit sira Dave ate din na lam ken chuan min lo len reng tak tak lut ro aron ti le ngut chuan ka thulut wata puhari chuan bolero chu ron kal hualin alut ve ngala motor tinung vut-vutin min tlan cho pui ngal engwai ngei bil nu anga min soi ve ringot thin rim zet chuan ka hantia ngoi makro aron ti dei ni chu ni chin loga nel om zeta Dave le ruthi te omlaya atong dan nen chuan in anglo takani engwai ngei kal ka duwa ka kal lalrin ron ti le shokin motor chu ngati ding thuda seat belt ka reng boxi lo malama ka budor mai puhari chuan ka chala akutina lo domwat thin rim zetina kutchu ka peithak saka a room ngut kal ka phal lo ka ti ni lom ni kol puila thei boxi lo kamangi tiang man lutu ka sin shed nuam deuh zo ka haron ti chuan ka phone ka silent ti ka rechia ka kaldu ka ti kha a thoha ka ibil nu anga min soi ringo tur po khai ni lo wasin ka ti le hapa engwang chuan mo chu ka zona tur zo ka ni engwang ai bil nu anga min soi ngot ngei ni a chan chu mo ka du wang che ka mita tak min en chung chuan ron tia ka lo ngoi reng thok la hokin nain siam rema sit nung chu angeng dota mai mi ching chung hian lalrinom ka du che ril tuk hian ron tile makti zet chuan ke en top puhari hian min lo du ve tak tak amo chuta aron ming chuakin ka kuta aron vona karil ruang ipu ve kherlo ni pon na poilo ka ngak meng che a chol deuh data masemi nga hi khovela kathil har sati berani min nga re tir lutuk suang che kamita tak en chung chuan dam thlom hian ron tia engma soilo chon ken tlok ringot
Puhari chuan nui suk hian kanara aran fob zewa seat belt min ren tirin motor chu atinung le ngala ka kut pakhat chu hum ran pain om zona chel beta a fob le zeu thin bo kom dan hi ka se thiam lo ka du ve ti thu chu soi thei lo maila hetia Puharian min du thu soi hi nuam ka ti loi si mi padang hi nei vak lo la ka du David te angkha aron ti chuan ama chu ken vata minen ve chuang lo hian malam chu amel ngura ibial pa chu kalani chuang mi lo na in ka thik thu chi ania Puhari du ve lo ta chila ka ti sep chuan min lo en vata ka du to chu ka nei nge nge thin eng ti kong zong pon min du turin ka siam nge yang che ril ru ti pa in ka kut chu a fob le zewa tuna tak hi chuan karil ruwa upui che om eng tin tak nga yang mo kanin zona chuan motor chu ati dinga chuangal mai ka tum chu min lo dang vata inu te bula in soi fiangai mai thei ngati mo i local si lawa inina ka local inu ten reunion na hi kal thu min shila chuan eng tin ka phal lo thuin ka chang sia ka ti aron ti ngut chuan ka lo mel rep ala nui zui kan ngoi deuh wang nuwa ho chui hu phurem aron ti le supa chang deuh chuan ka ngoi reng dik tak chuan ka hu phur ve deuh kanu te dot ka hril ngai bok si lo kein thiam lo tak zetani i hu phur veo chuan ka lo lu pu yang che ai angai lo engtin nge reunion kan nei na hmuni hriat reng renga location ni on alom ol samzet hian aron ti seat belt phela chu mai ka tum chu la chuk lo lok ti na ma chu a chuaka motor hnung lam hongin parcel lian vak lo hi aron la chuaka kong khar min lo hon sak chuan chu mai ka tum mase Puhari chu a thun niam sau sawa makti zet chuan ke en reng chuta parcel atang chuan pheikhok flat nal zet simple box si silver color he aron la chuaka ka pheikhok sang bun chu min phelsak ka ke rul thum to chu Puhari chuan akut lum thar tharin an met phota ana ka ti deuh te kha adam song song thein ka ria anaim ronti pa halo hoi chau chuan ka lo pungata room hut pa hian pheikhok sang bun to su ka ti chi kha ati deuh bulbula pheikhok flat chu bin bun tira kala tok che zui nui suk pa hian in me lutuk aron ti thop supa motor atanga ka chuk chu ka niam ta roin ka ria bunanuamem kalo bunghut kha kala phal lo rengania aron ti chuan onuam engtin nge ka bun to ki hriat chat theya ka hriat na hi thalom in ring tok zet chuan aron tia kalo nui sak inui kha ni mel thalutuk aron ti chuan kanui lai chol me wen Puhari chu ke na engtin nge fel tak em theini a in la zei boxi kamel thavio em ni aron ti chuan ngati mo kalau ti heu mai minen ringa ti paina thun hiama ka pheikhok sang bun ka parcel athuna a motor nunga chona da thade bun to hau suang che alo ti thop le deuh supa pheikhok sang dang ka nei a ring lo emuni lut to ro ati le chuan kein her ngal wat ka hoile zeu chu Puhari chuan amit kau alo san deuh u kalome ka ti sep chuan min ron nuya stepa ka chho lai chuan a thim lai ka thlen nuwa Puhari din na lam chu ka va thle ka kanin lam enin alo la ding reng kan nui deuh sak zanin chu hla om mi alawa nelom dewa a om thut thei te kha mak ka ti Puhari mi zia kha a in thlak thok ni berin ka ria in chunga kalu chuan chau kalam light chu aloin off to a kanu le umami an lo lameng nom lo ti ru deuh chuan sofa room lama chuan kalut pheya kanu chuan phone alo mang mek e o he ma po lo thleng che lom min lo en pa chuan atia kading zum zat ringot umami chuan iwa tlai ve mate zopuin min lo kola alo hroi che ni mo kanuina lo ti ve bo kapungat a that na sat chu atlai to amu hal ru ti na thau hluaya ka tho huai thei Puhari chuan min lo soi fel sak ani nge yang Puhari lo kalami o lo kale ma se thu rei lo umami chuan atia enga mo soi neem katile nei lem lo luisa ritlang dewatia kanu bula engdam doi nge peila thang ti lo zota ati chuan ka ngoi wang Puhari mai hi min bum ve nge yani mo min ti lo thonan kanu te hril aina lo in soi vela awa han sual mai tak
umami nen chuan muturin ruma kan luta upui po alo mu hil big lo earphone benga voin phone alo bi ngura min lo mu chuan alo thu chuak zok a mate karin ai ni lo homa alo la ti he umai ka chan mai umami chuan oi om lo dar soma pel to hi nanga ma ti la hi tlai thei lu tu e mai o tiang reunion a ti chuan enjoy le tur lom upui chuan alo ti le iril ruang vek hian pu hlei nem khomo tol pheite ti painu mami chu khuma ain thola tlai deuh to ma se bathroom lama hin tleu tur lu katum chi chu ka phone alo ria pukhir vela ti alo langkal bathroom lama kalu pui ngal de aring kui trap to tia kalaman troka hello trong po ka trong ve man ma in le lama tang chuan message en ro ti che hiron sui phone da ngal de zui WhatsApp a kaluta puhari message pangango talo om an hau chem zong te mai hubda chung hian alo ti ve nge ya engei tia min chang wat ta che imu nga lami imu tak tak emu ni le lalrin om ti zong hi lo ni kanui chuak hak awa han chenau pang chia tak kein bolanga kamuang ti kavathon asin nga lawang chon kanui varvar ka message angai poimo zia ka hriat hian nom ka ti kein tleu thuaka ala vot zui kein bol zo ka chuak chu kote pani chu an lo chat thlafel der to mut kor hain khuma chon kein thol ve nga la phone ban ngal zatin WhatsApp a kaluta puhari message alawom le to in bol zo amin lo biela ti hi lo ni tuna tang hian ka biel pa emo hain ti ngal ringot ni berin ka ria kein bol zo che ilamengem ti ka vathona rewak lawa alo online ngal muthil kalau tumme ka i message ron ludri ka ria kalau chang ngal che i mutu chok tuem chok ve to reng tin ka changa zanin chu Luis kabula lo muwa ani mo kavan oilo asin ringot typing in azom ngal lawa out ngal de kathin atirim ngal ringot chuta out ve ngal mai katum chu puhari chon thalak pakhat hemiron thona ka envat Luis abula tuita ka lo mula hi lo ni tun mai ala kan email hari selfie ngei mai jo aron proof de thlap chu puhari ti tan chuan a om ang lo ka tilutuk kanui le ringot train a thae ngei ven thaleng che min ngei ven pui tu ri om to se chumi ka chiar chu ka lai hle ringot eng mo soin dar som pakhat vel thleng chon kanin teksa kanin mang tha ve thei ta ram phone ka da no chon ka ru kho hian ka ria puhari hi ka ngai ni main ka ria hari zo pui sai lo POV ka phone chu ka oma ka ngata kanui deuh hak tuna chona harsa ka ti lai ber ka du thu chu chiang takin ka thil toa ka tho huai thei lalrin omi in pe hun che ka ngak thei to ka fapa kabula tuita kamu thuri sek chu ka en wangwanga ponsin thattirin kamit ka ching ve ngal lalrin omingot kamit thla aron langa nilenga karil ru le ngai tuana ala peng po ti to ma nak lain zanin khan dar sari thleng kan pa fa in kan ngak renga mase lo lang thei der lo ka kol le in phone ala thei box si lo no pang ho lein an lo ngai chang ve ring sia anina kawakal khan anu le uten reunion a akal to thuin min lo changa kaphal lo chunga kal lui ti ka hriatin ka thin arim tak zet ani mase chung ti chu ka hril lem lova ka kal chan chuan lama Luis dam lo angin ka soi taringot kha ania chu po lalrin omi wang vek ina ka le nu khan IV le VV bula alo kal don lo thu ka hrila an nual na sangang mai mase pi ma le ompui dang hovin engemo anti puya thadeu chuan anom ve le tamaya karil runom lo le lalrin omin mi padang amelang ti mol kalo wangin allocation ka trace taringota location alo on lo le ngal olsam takin ka riat thei pa karin ang ngein mi panin chuan an loin zui chuak tangeya masen bula mei che pakhat alo om ve lo kathin rimna kathunun thei pa ram rame mase kawa po hlum khan khapa khan lalrin omi amel dan tang khan adu ve ti ka ria chu wanga kabil no anga soi kani lalrin omi la chuan alo le du lo zuya mase kha ta kharem chang alain karil ru ka hril thei pha ta azia ta phian mai zinga ka har chuan Luis chu kabula alo mu to mi alo ka tho chuak ngal wata
mai po phi lem lovin ru ma tang chuan ka chuaka in hnoilam ka hoi thla a Ivy le Vivi chuan an nawa kara thu chu chein an lein fiam puya ka fa te hlim em em an om ka mu chuan zingkara tang po in kanui sang mai room lama let lein ke in bol ngala bathrobe nen chuakin khumbula ka phone chu ka bana lalrin omi message alo om takin ti in ke en chu alo om lo ala sin po tun lokani morning wish te chu min lo thon ve om hi nia mase chu tiang be sei tur chu kalani ri lo ama du tu zok kani angin min du ve ma chu hei chu ka ti ve tu reng ani ka ngei to na mai mai chu good morning emutuyem ti chu ka vathona ka phone chu khuma ka the thlangal bok wardrobe lampanin nakal tur chuan kein siam ngala nimina lalrin omi tai min sui sak ka mu chuan kanui suka phelpo phel phal lovin min sui sak angang khan ain phel palang ti lau takin ka da tha ani kein siam zo chuan nimina a phei kok sang bun ka hon sak tak kha ken le wang phoda ka wardrobe chunga parcel nen chuan ka da ta deya in noya ka chuknu chuan breakfast kan pa fine kan ei ngala Luis po kitchen lama alo om ve char voin chu Luis in check up turin ka hroi don em niang pima chuan alo tia ye ke po ka kalve du Vivi chuan alo tia a thalom i kalpui theang ompui pakhat hi hroila Vivi hin hroi ve don nia au om don silava akhu harlu tuk palange ka ti chuan pima chuan ole a thalom alo tivata breakfast ei zo nu chuan nakal tura chu mai ka tum chu Luis chuan min ngen tatlat mai kum khat atling ve to dona mi ngen hi athiam thar riau mai fialo zet hi na soi ve niep thin bok kapom kanga ka ko ta chuan a vuan thlat rewa pima in la ka tumpo chuan a du der lo atrap zel le tangal sana ken chuan na ka tlai trep to come on my boy veldoi nom ro le kan ti chuan a ngoi kara engtin nge niang pima chuan tia agency a ka hroi ve mai nge in man hun a driver hroi nin lo lam mei don nia dam toin po kan nei thawa ka ti tangota ngei ngam lo deuh chung chuan pe mai chuan rem ati hrama nen vel le ein fem na turvel a khong sangal molmula worker po kan king tel don bok driver nen Luis nen company lam chu kan pana anua Luis chu ka thut puya ama te chuan pacifier fob dek pa in kamal chung a thua asot le eu thin agency kan thlen chuan security pakhat chuan bag le worker chu min lo lak saka Luis pom chung chuan agency chunga chuan kaluta awa chang siat the ingai vele na thok ho pon ka fa pashwaya na ka kal min mu chuan mak an ti nge kan kal pelte piang chu an phun deu ser thin le ngal office kan thlen chuan security chuan worker chu min lo siam saka Luis chu ka thut tirwata security ne na chuan lom thu te ka hril ve luama ka fa pa kan in chuan worker nen office chunga ain li rein lir vea na chu ka tan ngal mop rewak lawa pima chuan Luis chu aron lama pon thleng chuan ka wathla thadeu chuan kanin thla liam ve ta shame office lama ka let le chu zodika ka tok lola thil zo du chika nei nia aron ti chuan ka office lama kanin zui luta kau cha chuan ma tonin kan thua ka bop ka khokher luaya enge min zo du katia mani ayo pa hi engtin nge bem tur ke ayo pa gala bem ngai si lawa aron ti chuan ka ki su engtin nge advice ka pek bi kang ni ke pon kalangai zo ngai tlat lo ele si soinami ka ti chuan alo bunguda ka du che ti la ni mai lom ka ti chuan aner nanga chu tiang lo deuh hei zei deuh ril deuh hian i hre mai lo mi nang ton hriat nga dewa ka hre bik lo ka tingut kei pon zei deuh le ril deuh te chuan lalrin omi kha bem ve ka tum tholom ma se ka thiam bik miau lo zodi ka chuan iwa ho tak nangai chon nula han chai vel te chu ka zei dei jok don ani hi ti na thau hluaya taka rin chu mai la taim ati chuan ka lo bunguta zodi ka chu anui vur chuan engtin nge lo chan che ka ngoi ngul alo du ve na chenge ati chuan zodik ka ti shrok alu tuai vut chungin a chuak ta deya kan unaw mizo mingle kapa mizo mingleng hian a toilu tuka thinrim dewan lam don po hian a hotlat zel
na ban vat ina ho ka ngak lel to tak zet ani zan ni to box se lalrin omi local to se ka ngai tu na mai chu kabula om reng tur le ka mu pa ka om reng turin ka duwa mase ka bil nu em po ala ni lo engting ni emo kanu pui ala ni ngai te ni chuan kabula ka da reng thei to ang ki chu pathloi fa pathum ngot nei to kania ngai zong ka nei ni puin nupui turang top lo chu ka ngai zong tu to lo ka fa te hi no pangte an lania nu an mamoa an ma ni min duat sak tu le min hmangai pui tu tur lalrin omi hi ka du ani chung ko mo phur du bul pui ka ni ma katlang wa lai ka chuan fine call hi thiam le tura ke ngai thina ma se nupui ka han neya fa pathum ngot ka nei nuwa kanin thena ti hian ka pathloi tamai chu ani sia mani chawanu le pachan han chan meu chuan engte wal ka lo ni lo ziate ka fa te engkol tura katin lo ziate nu an mamo zian ni tin mai hian ka rethar thin fa ka nei ma ka chuan khelmol ko tlang atanga in khel thir ang mai hian mi ten an fa te anen kol dan hi chutin khatin chuti chuan ne jok ro se atha jokang awatlo tak te ka lo tingot thina khelmola han lu ve meu chuan thiam lo ka ti te kha katluk le der to si lo thil reng reng hi din muna kan din ve phot lo I chuan kan lo hri chiang lo thin khop mai acha chuan ka fa te mel ka mu piang hian ka ril ru ana a kein thiam lo bok nutlak tlai lo lutuk an nei wanga nu le pakara an seilian ve thei lo tur hi na ka ti thin ma se tu na chuan ka fa te nu atan nu thatak tur ka mu to chu lalrin omi hi ani lalrin omi rin POV zana chuan puhari te in lampan chuan ka kala zantang ang lo takin kota hian puhari chu Luis pom chung hian alo ding renga min mu rualin momi lo thlenge tin Luis chu min lo pom tira ve le ringot chuan athu soi mak tilu tuk chuan kamel rep ringot pa zit hian ala ki sok zui in chunga chuan kanin zui luta kan nei che ta puhari chu alo thua Luis chu alo chei zeu zewa Ivy le Vivian chuan an pa dan chu makan ti deuh nge an en le zeu thin puhari kan zir tran to don ania kati chuan re mel zet hian Luis pom chung in a thawa Ivy le Vivian chu kabula an lo kalwata kan zir tran ngal mop puhari la chu enge hriat ni zandanga chuan office lama na thok dei thin kha nia alo la thu ve char achangin min lo bele zeu thina Luis bula mommy min ti ve ringot kha ka hre thiam thei lo dariat le chan ve vela eitur kan eya ka be ka train chocolate ka le chok che chu Ivy le Vivian chu an rak chul mai wow avan tam ve Vivian chu na tia in ta tur ve ka ni hi ka ti chon lim em hian an nuya chocolate chu ka pe loma an ei ngal mai do ne mo ka ti lain an pa chu an han en le ri puhari chu Luis pom chungin room bol hian alo oma puhari ei phal lo mi kati dek chuan min lo en zewa Ivy le Vivian chu ayan lea in ha chiang aron ti pun muk Ivy le Vivian chu an ner nang mai thilei phal lo po hi awan nga mai tak puhari ei tir ve mai la an ha te chu la cheve kalom nakina athara tau le don tho kati chona lo room hut kamel rep nuwa chuan a thodeu haka a thae ni khata pakhat zelin palmel vak lo chuan ron ti tange nge no pang ho nen chuan kan rak chul mai Ivy le Vivian chu chocolate chu ka khe sakloma Vivian chuan min nghen dir pa in tuiti zet hian a eya Ivy ro lem ziak pa in a ei thung puhari chu na fati chu enin a ke le suk thin kan mit ain ton fu le zeu chang hi chuan ka zam che thin tak zet Luis chu kalzir tir pa in kalam aron pan puya kapula aron thut pui Luis chu kalau pom wata Vivian po chu apamal chung alona chung ko te po kan ang kanom dan hi anuam rio Luis po amuhila pima chuan in chung lama mutir turin a hruaya rewak lova ho phei katuma milo ngak lok ro kalau thlang che kabeng bula puhari chona ron ti sur Vivian mutchuak to mel lutuk le Ivy chu pomin in chung lama achawa kalau la ngak reng rewak lova puhari chu lo chukin jacket ring duk nal zethi aron ha a kalila aron ti sup chuan ka be kala
ka tho ve ngal vat puhari hnunga chuan ka zui ve dat zantanga min thla ngai bok si lo ompui ho hian engtin tak min nga yang mo a hrimhrimin puhari la hi tiang om khera nga yamuni ma se nuam ka ti ve tho bok si gate atang chuan kan chuak chia anin kan kalpel chi chu ka kuta alo vuana a hit le sok to ka kut chu lak le tumin ka tang chung om mai ro ikuta vo em hi tin ka kut chu a jacket iptea min zen lu tira ain la zeive lutuk hi tleirol ang mai chuana he perfume rim pa rak hi ka hip kham thei thlod lo thilinga mo ka ngai to chuak thut nui deu pa ron ti chuan engmo kalautia puhari min ti to su engati nakina kan lein ngai zong dona mani bel pa te pu ti chui du em ni ka chang don che po kala ti mi lo akal lai chol me hian min tin pui min chang don lo mo min mel chuk runa theini se tu na hian chan ngal che ka du ma se upui ka ngei tua karil ru hi anom lo e mani chu thu chu hril che ka chak a hrimhrimin fa pathum nei to kani maya chu tiange memo pa ka ni lovania nangai no pangpon uzo pui min ti vek iu te po hrilla min u to ro se pu ti ringot tur kani bik lo hrimhrim lungoi lo ang ring taka ti chuan kalo nui saka pathloi thik thu chiat wanga lungoi lo chu kiut takani nui su ka thu takania aron ti chuan har sa ka ti lom puhari ti hian ka kau du zok che ka du lo pu min ti le chuan ka hrelo der zel toang ti pain ka kut avon na chu athla in lampan chon mong changin akal ta de ati taw ve ti nange monile au pat to nen hey puhari milo ngak te kati chuan asoi angei na hrelo der mak abul ka wathenga ithin rimmi englonia ka ko thang to che sia har ve elom angoi ngula puhari kati le pon min mel du lo hrim ka tho chuak haka ka chil kalem khol nuwa uzo pui zak chung chuan kati chuak sepa ka zak lutuk chu ka sa chuak vek thei puhari chu alo ki suka ron kun niam thutin miron fob zeu ilom man aleron ti ham zui ibil nu kalani mi elovania min kis ringot zel su lungoi lo ang ring taka kati chuan aner de ununga ani ni to maila ati chuan kalau ngoi reng kalu don phei to ro ti pa kal dei ka tum chu ka kuta alo mana voi khat che uzo pui min han ti lete kalai lu tuk chu ka biang velte sa hat mai ka du lo ti na kut chu ka thing thla tlan deu ti hian kan in lam ka pana puhari nui hok ri po ka repa kan pani chawa kan omlai pon uzo pui ka tingam lawania mi omlai peijon ka ngam teu lo mai zanin kan info dan chu kan info masak trumang lo takin hriat thiam lo nei ka khat to lova achan chu min du ti min hril to awangin min tilim tak zet to zok mase karil ruput mang ka tilang ve thei lo ero kain thla runga nuam lo ka ti tak zet bok in chung ka lut che chu upui lo chuak tur che niom tak hian alo ding ron karin lo lutukin lalrin om se chil zet hian ron ti athu soi ka resuale mo ka ti hial ka hriata china kan te trainu pui hian voi khat ma ka ming pumin min la ko ngai lo kan channel hian in WhatsApp group kan nei ve a WhatsApp group join tu te kan om ve ni chuan video description a hian WhatsApp group link kan da chuta tang chuan in lo join ve mai don nia chuan kan story share to nu hrim hi playlist a wana tanga atop thlenga in to tin kan da veka playlist atanga zon ka aul sam thina wangin kan story share to te ngai thla thar du kan omani chuan playlist a khan lu tula in lo share zum mai don nia kalome